video thar ne galo le ta kan channel te milo subscribe in lo share chak ve do nia tuna ilo clear tanang movie recap kher tu te video thar munom tak nen kalau le ta tun tuma chuan kum sang ni som pania ti chua comedy drama movie Dead My Boy ti chu kan thirin kan ngai thau le dial don ani tuna ilo chiar tran do nila movie bolawin tran na chuan bipano pang pakhat don nia chu aron langa a thian te pani nen chuan lo ti hovin mei chung chang te chu an phak le sia to ka chuan an lo soi hoven na samaya ma se donia ve thung ero chuanin arwal pui mei chia te chuan amit anlak ve haulo thu chu asoya ani chuanin mei chapui tling to thihul trep to lam te chuan amit anlak jok dei thu chu asoi chuaka chutia an thian hawa anin kum khom mek lai chuan an miss hello le in khai thizak mei chu an school corridor a chuan ron kal ziai maya an school ami pa zirlai zong te chuanin an zirtir tu no chu an star vekani chuta donia chuanin movie ena tur ticket pahnih chu lo lek kangin an miss chu movie ena chhuah pui tur hian a som ve ta roi maya ma se an miss chuanin ama chu abial nu nilowa an ma ne zirtir tu ani jok thu chu a shil le ta maka donia movie en puya chhuah pui chu atum lo mel hle ani an zirtir tu nu in an hnar chungpon donia chuanin alem chhun zom zela te chuan an miss po chuanin tur talovin detention room makal nga tur hian a shila ma se chuta chuan an miss jok chuanin themin office lama chuan donia chu a hruai phei ta jokani an pani chuan angil te poina an fan ve phak ngai lo tur ram nom le hlim tak chu an tlan dun ta te chuan an nu le zela po an pani chuan school mai ni to lovin in lampanga te chuan in mudun fawin mi pat mai chiat na chu an mang dun ta fawa ni khat chu donia te school chuanin auditorium ma chuan program hi an lo huai khota ma se chuta tak chuan backstage lamatang hian thom danglam tak mai chu lo chuak thutin puan zar chu an pot hong wata chuta an thil mu chu donia le an zede tu no chu an lo in cranes mek chu nei in school zirlai zong te waka zirde tu theng chuanin an mu ve veka chuti anga lo ni ta ka chuan an miss chu a intiar film wata ma se donia ero chu kum no pangte ni chunga an zirtir tu nu a thei ti an hria chuan lo chuang let ling zokin no pang dang ho chu an lo audur dura an chung chang thila chuan dan lam chu in rolin an mi chuanin naw hi alo pai puar lung to a donia fa ngei chu ani ma se donia chu shemna ero pek ani ve lo thunga a chan po kum alatin lo miau wangani an zirtir tu nu chu kum som thum chung lung in atang turati ani a chutiang buken donia po kumsom pariat atlin vele no pang ho custody da lu turati ani bok ti chuan an zete to no chu tan ina da lu ngalania lela ma donia ve thung ero chuanin thil theng awang chuan mi te siat lar ani pha hlau zoka chanchin thar la khom thin tam tak te chuanin an channel a chuak turin ama kom na hun chu an nei chuaya chumi ani awang chuan donia chuanin a interview na atangin poisa tam tak a hlo chuak ta thur mai donia kumsom ni pariat atlen nuwa chuan zungol vei mai alo ni to a poisa po alo nga to lo hlea atlaran zong chuan anun chu amang na sa kumtam tak chung achi apek tur te chu apeto lo bokani achi apek tur zong bel khom chu dollar singli sangthum lai mai chu apek angai to dona akar le lam thlenga achi apek lo zong te apetalo ani vai chuan tan in lama an khung chu angai don ani ti chuan a lawyer pa hnena chuan kong dap sak turin angena a lawyer chuanin afapai ina abuaina ata apui mial thei arin thu alo soi mua ma se donia chuanin afapa ina alo bia ngai lo thu asoi zirtir tu le no pangte in kar fa ni ti an khotang mi te chuanin shelo se chu ati buka a chan po ama chuan aza ve wang ani pakhat chumi wang tak po afapa ne na in po em lo po an ni renga afapa chuan apui du po ain ring lo hul hual bok ti chuan aloyar pa chuan in ti dan dangai tu sakla in amana adu ani phot chuan chumi kuma marathon an ne tura pathawala ka in thapna nei turin asila chumi atan chuan dollar som ni a choya ngai don bok ni ma sela pathawa chuan in te na achangani nga chuan dollar noi khat sing ru lai mai adon thei don thu chu asila chumi poisa atang chuan achi apek lo zong te po apet la thei vek don ani donia chuan in pa thau pa chuan dollar som ni chu thapin ne na chu chang ngei se ati hlea chu lo le donia chuan in poisa tam jok po alama mo bel chewa chumi tur chuan in ahma alo tho pui shep to
producer pakhat nena chuan a leng lut le a ma se ani chuanin na chu alo pedu to lo a chan po donia chu a ma chuan alar thina ma se tuna chuan alar to lo wang le tu mana an shia to lo wang chuan ani donia chuanin ngen na chu ala siam chewa producer chuan man alo che chwal pui to anzir dir tu nu le afa te ne na so a inlan ho tur hian atia chumi atan chuan dollar som nga apek thei don thu hi a shil bokani donia chuanin producer ro man chu tha atin afa pa chu azong ngal char chara club pakhata a thut mek lai chuan magazine pakhata afa pathalak ni om tak chu mu in an en chiang thoya ani chuanin a hming chu tot ti na lo thlak to a ani chuanin anu le pa te chu bompo ka wanga achan ve ve to thu pipui ma chuan lo soi thin ani anu le pa dik tak te chu tu hna ma soi chuak ngai lawa chu mai ba ka tot chuanin akar le lama mai nu pui nei chu alo tum to a anu pui tur hming chu Jamie ani to ta te in nei na mun tur chu an how to pat in lam ani dona wang chuan Jamie po chu chulai hmuna chuan hroi phei ania chumi ania wang chuan donia po chu an chung te jinga pakhat ang chuna kalve ta roya a hmun awa then chuan to ta chu phung mu an soyang mai hian alo phudor maya donia chu apa ani thu tu ma hnen alo la soi chuak ngai lo shim shima donia chuanin midang lo om ve te ma chuan to ta ne na thian hluian ni thu chu a soi ve ta top maya to ta chu apa lo in lan ve hlola wang chuna lom lo hle a chuak ngal turin ati ma se donia chuanin kalmai chu atum big hau lo thunga to ta hna chuan anu chu jela vamo ve ngei turin acha a adam lo wangani ma se tot chuanin anu mu chu alo du lo hul khwal maya anu le pa te ne na engin le chin na ma nei le chu adu to lo burani donia chuanin tv so chung chang vel chu eng ma la sei chuak lawa an thian dang te nen chuan hlim tlang takin an om hawa atira chuan donia chuanin midang lo om ve te chu makti na hi anei ruria wa ma se an hanin kom reizel nuwa chuan an ngai na zong tagalo nia anuam po an titlang ta hle ni to ta ve thung ero in angai na lo khul huala ti chuan donia chu a thian dang te nen bachelor party na chuan kal ho le a ma se a hmun ma vel chu donia nuam ti zong chi ani lo chu wang chuan a thian de ho chu club pakhat anuam ti na ber hmuna chuan a hruai ta zoka chulai hmun chu midang te po chuanin nuam an ti hle chu tiang bukin to tapuin nuam ti ve hle a donia te pa fa in kar po azia chhotan so hle bok to da chuanin apa donia chu ngai dam ve to in anu tlo chu arem ti ve ta a ma se donia chuanin alo du le hau lo a chan chu to ta chuanin anu chu a hmuani chuan tv show producer le midang te po kha an local ve ngei don sia chumi ani awang chuan afa pa ne na anin kara in mu thiam lo na a om le pal a hlawani donia chuanin an pa fa in kar chu ti chiat le adu to lova ma se to tangen na chu a hno sak nuwa chuan to ta chuanin ama chau chuan anu chu tlo awatum thawa donia chuanin chanchen lo hriat vele to ta nu omna lam chu rang tak hian a panding ve ngala chotia an chung ko thuma hanin biak mek lai chuan producer le a team te chu an ron kal ve a chuta to ta chuanin donian tv producer le apa te chuanin inrem na an lo nei ani ti chu a hre thiam ta a chu wang maya anu ne na in muturati ani zia po hre chuak bok chuta chuan thinrim taka tong chuakin tan in na tang chuna chuak ta ngal maka tuna chuan donia po in eng inrem na ama hming zia na anei do lova chu wang chuan producer po in apoi sa pek turang po apedu lo bok ti chuan donia chuanin abung ro te chu akhung kho meka a chhuah don lai tak chuan to tanu pui Jamie in phone a mi a belai chu a hmua chuta donia chuanin to ta kopui nu chuanin afapa chu alo bomani ti a hre chuak ta Jamie i chuanin to ta boss nen chuan in lai chin hi an lo nei ani donia chuan Jamie thiam lo na chu to ta hna chuan a shila ma se Jamie chuanin alo pharang khop mai anin nei na tur boy pui tura midang abyak mai thu chu a shila athu soi chu to ta chuanin lorin sakin apa donia zok chu kal tur hian atita donia chu a chuak ta na a ma se Jamie laka chuan amita len reng thung party zo nuwa chuan donia chuanin Jamie chu hotel pindan pakhata hian a zui luta chuta Jamie le a una pa te chuan sexy an lo hmangani ti chu aman chuak ta a thil mu chuanin donia chu a thong hlea Jamie po chu lo tong chuak ve in ani le a una pa te chuanin mi pat mai chiat na an mandun zeu thin thu chu alo soi tamaya
chu tiang thil chu anu le pa te point an hriat pui lo thu le a una pa wang chawa to ta point promotion a mu thu te chu thiamin ti tak hian lo soi zung zung boka donia chuanin engkim chu a soi chu avek don thu hi a shila ma se Jamie chuanin a soi chu lo chuan dollar singa apek tur thu hi aron soi chuaka to ta chuanin poisa chu la in lama chuna kalta a ma se athil hria chhuata ka chu poisa wang mai main afapa chu abum theilawani ti hi chu wang chuan afapa chu thil engkim chu a hril ta veka a thian te haunen chuan to ta te in neina hmuna chuan an kalta a Jamie le auna pa te omdan thin zong zong chu mi puikal khom zong zong te ma chuan a puang chuak ta a tun tuma chuan Jamie point do ta ni tin alo phoboi to lo bok to ta po chuanin anin neina chu ati top ta zoka mi zong zong ma chuan donia chu ka pa ti hian a kawa akwa ngal bok ti chuan donia chuanin a thian tele to ta chu klapa chuan a kalpui le a to ta point apa hnena chuan a chhia ba zong zong te chu apek tlak vek ton thu hi a shila ma se donia chuanin alo tu le silawa donia lawyer pakhat chu lo kalin marathon chu an tlan mek thu le an pa thawa po ala tan ve mut thu chu aron shila maswai tu an ni trep ta donia te chuanin pa thawa chu chak ngei se ti nan lo tang ko na samaya atopa chuan pa thawa chuanin hne na chu achang ta hlau mai ti chuan donia point dollar noi khat siang ru chu adong thei don ta ni atop ta the en